atanga rawn lak vek tur hi a nia, Mizoram atangin. Lui hi kaipui vek a ngai a ni. A rawn lawh phei chu saw lam atanga rawn tih phei saw ngai theuh a ni. Chuvang chuan he lam atanga material lo kal kha saw lam atang saw lamah lui kan kaipui anga tui len lutuk pa a tih a ngai ta chu chu. Tichuanin saw lam atanga hetia ta tawl a rawn tih tur kha a ni thung ta a. Chuan a hlui kan hman chuan accident te pawh awm lo thei a, a thar hlir in ti ta ila duhthusam a ni an ti a. Tah chuan a ngaizat tura an ngaih chu Thawrna Vaibel Chena chuan thar takin a daih thei ang an ti a, chu chu kan han hriat chawp chilh a ni a, a inspection booth ah khanin note ah ka ziak a, a thar hlir lo ti turin Thawrna ziak chawp chilh fel ta mai a nih kha. Chuan amaherawhchu chu pawh chu pawisa hi kan pe thei tih dawn lo va, MCC avangin pawisa kan khawih thei lo. An lo puk char char a ngai kan ti hi ho thei a ni. Puk tur an lo zawng anga khang material te pawh kha thar an lo leng a, an lo bang a, a bat theih theih nan an lo bang a, rei dawn lo va, June thla ah chuan kan pe mai dawn a, ka mit chhung kha chu bat hram hram an lo tum ang a, tiang chuan a ram thei ang berin he lei hi hawn vat tumin lei tawk kan ti chhuang a, kan lo pui ve theihna a awm a nih chuan a kam leh lam leh lam atang hianin mipui te pawhin kan tanpui theih dan a awm chuan kan official te kan engineer te lo tanpui ve zel turin kan chah duh chauh a. Tin, hei Manipur lamah kan hnar in tihruai tur te ka beisei phak hauh loin lo kal a, present tha deuh deuh te min pe a, ka lawm khawp mai kan mla aiawh te in lo kal a, ka beisei miah loh a ni a. Bik takin lawmthu kan sawi duh a, tichuan a chak thei ang berin helai hna chu thawk kan han tum ang a, tichuan a lo tlang hunah chuan ih pu lampang char lampang kha chu kan ram a nia kan ti ve thei turah ngai ila kal chu a rawn hna tlang ve duh a, min rawn pui ve duh a nih chuan lawm takin kan pawm ang chu amaherawhchu. Helai kha chu kan ti ve thei tur ah ngai hi langin tichuan hei Sanghnih pathumah khan helai hi ka lo bial tawh a, kum 20 lai a lo ni ve ta, lo rei ve ta hle mai. Khatih lai khan mla fund kha nuai nga ania, sulhnu chu kan la nei ve nil nial a, rei tawh hrim hrim a, Chingdil te hi mla fund atanga kan siam a ni, heng te hi a kum dul pawl ania, hei dil mawi takah a lo chhuak ta a. Lawmawm tak leh kan kawp chhuak ve tak meuh meuh kha a ni a, hei bu ka tawnna ti mai ang, Mizo upa ten kan upa ten mumang a pem thei loh an tih ang deuhin helai hi kan mumang lama kan la pem san thei lo, leirem min rah tir tu bial hmasa ber kha in nia vangin a mimal tak hianin kei chuan ka inhrang thei lo chu a, khawi hmunah pawh awm ila bialtu. Anga pakhat angah hian ka inngai ve tawp a, chuvang chuan theih tawp kan ti tlang ang a, heng kan council hruaitu te leh kan PC te nen theih tawp kan chhuah ho ang a, a tawp ber an sawi duh chu campaign tura lo kal kan ni miau a, hei opposition bial in nia, opposition bial in nia, opposition bial hi chu an lo tih thaih than tawh a, tuna inbialtu pa ngei pawh hi. Chang ni saw ka khua MP in thlan ah helai a bial a rawn campaign khan eng nge sawi kha kan tih chuan mnf candidate hi in lo thlan tlin loh chuan opposition lam in thlan tlin chuan mipui hian in tuar dawn in a ti ni kha kha an ni kha keini aia experience ngah tawh zawk sorkar thlan zawk an nia i lo ber em em a ni. Chuvang chuanin kan zawm mai kha opposition bial ah pawh opposition leader bial han nih kher kher kha chuan in lo inpil tawhin in thlahrung ang tih ka hlau a, mla a in vote hmuh kha en ngai miah tawh lo turin MP a in vote hmuh atang khan ZPM sorkar ah inthlahrung miah lo a neitu nih theihna kawng a inhawng a ni. Inchungah hian khawtin in theih tawpin kan candidate min lo tlawh ang turin ka sawi ang che ang che. Amen. Thenzawl district.